Ole, ama saing ka video min lo thir sak thin tu te zong zong chunga lom thu ka ron soya subscriber po hei zanga chuang kan nei ve ta a min subscribe tu te zong zong chunga lom thu ka ron soya ni tin ka video min lo ena min la subscribe lo ten lo mani chuan khongai takin min lo subscribe ve la zel turin ka ron som cheu ani tun tum kan video a chuan khovel ram sang sanga Christian na le Muslim din mun kan tar langa nga tuna kan tar lon tur hi kumin kum sang ni le som ni panga update ani a ti chong khovela hian mishing zong zong hi 8.2 billions vel ania 8.2 billion a mi zo number chon exact ka chia ka hre thiam lo ani ti chuan chung zinga chuan tunma ka chuan China kha pakhat na ni thina tuna hian India hi khovela mishing tam na berani to ni 1.46 billion anin a hol chho to ni ti chuan panhina chuan China ni ta China chu 1.41 billion ani ti chuan khovela ram mishing tam na ain dot dan som han tar lang ve hrim hrimila pakhatna chuan India panhina China pathumna United States of America pathumna khania palina Indonesia pangana Pakistan parukna Nigeria pasarina Brazil pariatna Bangladesh pakuana Russia somna Ethiopia te ania ti chuan khovela hian Christian 2.3 atanga 2.5 billion vel nomani khovela hian mo ti chuan a percent chuan somni pariat point pariat atanga somthum pakhat percent khovela hian kan om ani Christian ti chuan Muslim hi 2 billions vel anoma ti chuan a percent zong chuan ni li atanga ni nga percent za a somni pali atanga somni panga percent ania Christian kha za somni pariat point pariat atanga za somthum pakhat percent ani chu khovela mishing te a Christian na le Muslim in thlauna ani ti chung khovela Muslim tam na beram chu Indonesia ania apani na chu Pakistan ani ti chuan tali Christian na le Muslim in thlau dan a video toite kan thlir chhawanga he video karon da hi tra in ti zone ni chuan comment section lama te comment mi lo pek sak ve ula ti kha kan ron sai du a ti chuan India ram bi ka phei chuan kan la hniam hle maya kan en chhawanga kan hre tura ngai ta ila tran la ka ngai na sa hle ni mission na tho tur tam tak khovela hen la om ti kha kan ril ru om tel sela tho ome apakhatna chun hai Afghanistan Christian le Muslim ain thlau khop mai Afghanistan mo Albania po Muslim an la tam zoka Algeria phei chuan tamlutuk Muslim kha 99% Christian chu 0.01 ani Angola hian Christian 79% ani a Muslim chu 0.3 Antigua and Barbuda Christian 74% Muslim chu 0.3 ti chuan Argentina hian Christian hi 77% ania Muslim chu 0.9% Armenia hi Christian a sang 97.9 Muslim chu 0.03 Australia a hian Christian 43.9 Muslim chu 3.1% ania Austria
Christian kha 62% ania Muslim 8% mo chuan Azerbaijan ah hian Christian niam le a 3.1% Muslim chu 97.3 ani Bangladesh ah po Christian na chu la niam khop mai 0.3 Muslim chu 91.3% dai ni chuan Bahamas ah hian Christian 95% Kangdor Muslim chu 0.9 Bahrain ah hian Christian 15% Muslim 73.7% Barbados ah Christian 74% Muslim 1.5% tichuan Belarus ah hian Christian sunga panga point pali ania Muslim 1.05 Belgium ah Christian kan sang 58% Muslim 7.6 Bosnia Christian at la niam le reta Botswana hian Christian 71 kan sang le a Brazil hian 90% Christian Muslim 0.7 tichuan Bulgaria po Christian sanga 67.4 Muslim chu 12.2 vel Cambodia hian Christian 1% Muslim 2% sakhodang atam hle Canada hian Christian sang le a 53.3 vel nia Muslim chu 4.9 vel mo Chile Christian 68% Muslim chu 0.02% Chile po Christian sang China hian Christian 3.5 nia Muslim chu 3.6 Colombia Christian 92% Muslim 0.2 Costa Rica hian Christian 82% ania Muslim 0.2 Croatia Christian 87% ania Muslim chu 1.5% ein thlau khop mai Cuba Christian 65 ania Muslim 0.1 Cyprus Christian 75 Muslim chu 25% Czech Republic hian Christian hi 16.4 Muslim hi 0.2 Denmark hian 79% Christian Muslim 5.4 Dominican Republic hian 83% Christian nia Muslim chu 0.02 Ecuador hian Christian na sang khop mai 94% Muslim chu 0.02 tichuan Egypt hian Christian 10% Muslim 95 pui khop mai Muslim an sang El Salvador hian Christian 82% ania Muslim 0.30% Estonia Christianity sang le hreta tichuan Ethiopia po Christianity sang 75 Muslim chu 31.5 Fiji hian Christian 64% Muslim 6.3% mo chuan Finland Christian 67% Muslim 2% France hian Christian 60% Muslim 10% Georgia hian Christian 88% Muslim 10.7 Germany Christian 54 Muslim 6% Ghana po Christianity la sang zela 71.3 Muslim 20% mo Greece 93% Christian Muslim 3% in thlawe kho me Greece po Guatemala Christian 87% Muslim 0.01 Haiti po hian Christianity hi 96% Muslim 0.01 Honduras 88% ania Christianity Muslim chu 0.4 Hungary po Christianity la sa 65% ania Muslim chu 0.6% mo Iceland hian 72% Christian Muslim chu 0.01 India kan rama hian Christianity 2.3 nia Muslim chu 14.6 ani mo tichuan Indonesia kha Muslim tamna ber anti kha
Muslim turu khop mai hai 85% vel ni mo Christianity kha 10.5 vel ni mo Irana po Christian Muslim ju sang vai takani tichuan Irana hian Christianity 1.5% vel ani mo Iraka po chu tiang tho chuan Christianity chu 1.2% chau Muslim chu sang takani 98% ani va mai tichuan Ireland ah hian Muslim an hniam le a 1.2% ania Christianity chu 81.4 tiang wel chu ni le a Israel po hian Muslim an sang zoka Muslim hi 18% ania Christian chu an tlem zoka ni mo hi 15% vel ani Italia chuan Christian sang le va ani Rome sipai kan ti khamo Italy ho tichuan Jamaica ah hian Jamaica po Christianity la sang le an Muslim chu 0.2 vel ani ta Christianity chu 69 vel ani ta ni Japan ah po Christian na hi 1% mo Muslim hi 0.15 vel ani mo Jordan ah po Muslim 97% mo Christian chu 3% vel chau ni Jordan ah Kazakhstan ah hian Christian 17% Muslim chu 70% Kenya chuan Christian kan sang le teu Christian 85% vel nia Muslim chu 11.4 Kuwait ah hian Christianity hi tlemina niama Muslim ain niama Muslim 75 sang khop mai Laos ah hian Christianity 22% Muslim chu 0.01 vel mo Latvia Christianity sang le va a Lebanon ah Muslim sang le thunga tichuan Libya ah hian 2.7 vel Christianity nia Muslim chu 97 kok va mai Lithuania hian Christianity sang le 80% vel nia Muslim chu 0.11 vel mo Luxembourg 74% vel Christian nia 24% vel Muslim Madagascar po Christianity sang le va Malaysia ero chuan Muslim an sang vel thunga Christian chu 9% vel chu omni mo Malta chuan Christianity 91% sang va mai Muslim chu 24 vel ni mo Mexico po Christianity sang Muslim chu latam lo Monaco 83% Christianity Muslim chu 0 point vel ani mo Mongolia hian Christian an tlem le dewa 2.3 vel nia Christianity chu Muslim chu 5% Morocco Christian kan tlem le Muslim tam khop mai 99% top ani Mozambique tentia Christian an sang Myanmar Burma Christianity sang jok 6.2 Muslim 4.3 Nepal mo Christianity 1.4 Muslim chu 4.3 vel ani to ni Netherlands Christian kan sang 30% Muslim 2.3 vel mo 23 New Zealand ah hian Muslim 1% Christianity chu 37 Nicaragua Christianity 85% Kaidor Muslim chu 0.01 Nigeria Christian 46% Muslim 49 ain thau vak lo Nigeria chon mo Norway hin Christianity sang le 77 Muslim chu 3.5% Oman ah hian 6.5% ania Christianity Muslim hi 52
ti chuan Pakistan chuan kan hria Pakistan chu Muslim mo lalna 95% Muslim. Christianity chu 1.6 vale. Panama hian 80% Christian, Muslim chu 0.6. Peru Christianity sang leva 95%. Christianity Muslim chu 0.01. Philippines po Christianity sang va mai Muslim chu 11%. Nia Poland hian 82% Christianity nia, Muslim chu 0.2%. Portugal po Christian sanga, Muslim chu 0.6. Valimo Gatara ro Muslim antam thunga Christianity hi 14% valnia, Muslim chu 64 valimo. Romania hian Muslim antlem 0.1, 90% val Christian. Russia po 77% Christian, 11% Muslim mo. Saudi Arabia sang leva mai Muslim ho, Christian chu 5%. Chawani Serbia ero chuan Christian 91%, Muslim chu 2% velni. Singapore hian 7% Christian, 11.46 vel Muslim. Slovakia po 69% Christian, Muslim ain sanga. Slovenia po Christian sang zoka. Tichuan South Africa Christian 85% sang leva. South Korea po 27 Christian sang zoka. Spain hian sang leva boka, Muslim ai chuan Sweden nizela. Tichuan Maldives hian Muslim 100%. Pui kho mai mo. Tichuan Switzerland top ber anem. Switzerland hian Christian hi 69% ania, Muslim hi 52 nilo 5.2 Muslim ani pui khop mai Christian. Oleh katizong kha nita sila tikhan khovel ram sang sang Christian na le Muslim in thlau na chu kan lo hre theita a lali suwa chan chin thra shalo tu an la tamzia a hriat mai o mem Muslim le Christian chau khai khin na nia sa khodang tam tak isuaring lo tu khovela hian an ti kha kan hre o me ingai dan te comment lama te lo da ve don nia ole khatizong khani ro se bye bye vek u.